ka channel lo thlir tute in zavain chibai le vek ule tuntruma kan movie and how to chu 1000 BC sang hi pariat kuma anti chotak kha ani kum sing khat sang ni liamta khan mi hring ma sa te chu tlangram mun cheng chetaka hian an khosa thina an zinga chuan zol nei pakhat omin a ming chu old mother ani old mother chuan tharaute bepop thein an malam huna thil thleng tur te chu a hril lok thrin ani he movie a hian Pasalṭha pakhat delay an a meiche mangai em salatana an mantak a chan chu adan le sala mantu pathian ang hiala in chalte anoi chimi dan kan en hodon ani nikhat chu old mother bula hian tleirol pakhat aming evolet chu anron hruaya old mother chuan a bianga lo khoin hrilok na chu a muta a ramhla takatang ram hoi sipaite an lo kalanga an tribe chu anron runanga mitam tak an thatanga mitam tak sala an manang evolet po chu salatan an man ve bokang ti chuan old mother chuan hrilok na chu ami te hna chuan apuang ta a ramhla takatang ram hoi sipaite an lo kalanga an ni chuan nam zong te chu an runanga a then an thatanga a then sala an man bokang keini nampo min runanga sala min man bokang ti chuan kan namatrang Pasalṭha pakhat aron chukanga chu chuan evolet nupuya andeyanga kan namle nam zong te chu a chan himanga ramhoi sipaite po chu a tlawm bokang ti in hrilok na chu ami te hna chuan apuang ta a dile pa chu lo langin old mother hrilok na awang chuan ramthar zong tum chuan a chuak ta a old mother hrilok na chuan drama tla anga tram tla awangin mitam takril tramin an thidon ni in old mother chuan a hrilloka chuwang chuan delay pa chuan chung thil te chu an pumpel theinan thlai chi te ei tur chi hrang dapa chuat chu atum ta a ti chuan a thiam pa tik chu thu om zia hrilin tuma midang hril lovin mundang ramthar zong chuan delay pa chu a chuak ta a no pangdang le an khomi chuan delay chu apa in atlan bosan ni in an ngaya an chainom na thei hle amai ro chu thu dikhratu tik chuan a thlawang alo hau thrina delay le evolet an lo langa anin ngaina ru hle towa ama ero chu evolet nei tur chuan mamut tha a Pasalṭha ni angaya evolet nei tur chuan Pasalṭha tak ni angaya ni ti chuan hun le kum a herliam zela delay te po chu tlangwal an lo ni ve towa delay le baku an lo langa chuti lai chuan evolet lokalin delay chu aron mufalta a hrilok na chu aron thleng dik ma ngein company in tlandun meyang ti in delay chu aron thlema chuti lai chuan baku chu ron kalin delay hne na chuan an chen na phai zola mamut tam takan om thu chu aron hrilta a mamut chu beyan tum ta a tik chuan current chu white spear chu apeya current hi an rol thar te zinga chakwang le harwang ber ani wangani ti chuan mamut thattu chu Pasalṭha ani anga evolet chu nupuya anei theidon ani ti chuan mamut chu an beita a ole kan en chunjom zel mai in video hi lo like la channel hi i subscribe lo ani chuan khongain i lo subscribe ve bok don nia ti chuan tik le anau te chuan mamut tho chu an thangkam na ruam lampan chuan an ta chiam meya delay lo langin a che suala tlema mamut chuan arab sil ong lo chawani mamut tho chu ruam lampan chuan an tlan dula an zinga apachal pakhat chu an thanga chuan a okta a tik chuan karena chu mamut chhun hluma Pasalṭha ni tur chuan atura ama ero chu an mamut chu alianin a chak ema ti chuan atlan chuak ta a tik chuan mamutin na a hnu mek lena chuan kan va potanga ti chuan mamut chu kan pot ding don nia ti in anau te a hrila mamut po ding chu an tuma ama ero chu mamut a chak ema wang chuan tuma in an pot ding zo lova mamut atlan chak tol awang chuan lena tang chuan retreat tur chuan a hrilta a ama ero chu delay chu atana wang chuan mamut chuan a hnuk tlang ta a ti chuan delay le mamut chu anin malbe don ta a lena tanga mamut a chuak ta chu
an chai kol hi ani bera delay chu ron bein delay po chuan a theyang tok chuan a beilet veya feite chuan an kho thina ama ero chu chuti mein mamut chu tlawm atum lo ti chuan delay a beitur chuan a ron tlam pheile ta a delay chuan fei chu alo phuna ti chuan mamut chuan fei delay a phun chu a ron bo ta a ti chuan delay chuan mamut chu a thata Pasalṭha chu alo ni ta a baku le karen po chuan delay chu anlom pui hle a delay an mamut atha awang chuan a hmanga iber evolet po chu nupuya anei theidona ti chuan an hnamina an ro em feivar po chu delay chuan ro chunin Pasalṭha alo ni don ta ani leile evolet an lo langa delay chuan evolet bula chuan mamut kha katha ani lova ke chuan fei kha ka phuna katlan chhia mamut chuan aron boa athita ani ti in Pasalṭha tak ani ala in rin hlel thu chu evolet hne na chuan a hrilta a ti lai chuan vurthlipui chu tle mei turin a in munga old mother chu ron langin old mother chuan ramhoi sipaite an lo thleng ti chu a hre theya sual sipaite chuan an nam ho chu atam zok an thata baku nu po chu baku mit mu lai nge in an thata evolet po chu salatan chuan an manta a delay chuan chana puitum viau ma se tik chuan ti thei kan nei hri lo ti in delay chu alo khap dai ve boka nuwa chuan delay a lo langin sual sipaiten an mantak an mi le sa te chu chan chu ange atum thu chu all mother hne na chuan asoya sual sipai ho chuan evolet baka karen po chu an mantela ti chuan tik po chuan kalve atum ta a bakuwa ero alando pan em awang chuan all mother chuan kalve a phal lova ti chuan tik le delay le a thian pa an pathum chuan an mi le sa te karen le evolet chan tur chuan an chuak ta a baku chuan delay te kal liam tur chu a thlira a zui ruta a atuk zinga chuan baku chu tikin a hmuwa ala no pang thu le an kalna chu mun lo om takania hojok turin baku chu a hrila amaro chu baku chuan tangkai theina kanei ve ang ti in a zui luita a thui fe an kalnu chuan mun pakhat thi an wathleng ta a chu muna chuan sual sipaite chuan an mi man te an ria pui nge ni in an hria a evolet chuan an nu delay ten an ron chui theinan a thil enga mohi alo nu chia baku chuan chu thil chu a charta a ti chuan evolet te omna lampan chuan delay le a thian te chu an kalta zela delay le tik te chuan tlang sang tak te mun cheng che tak te chu an pal tlang zela ti chuan evoletin nu chuina man ro a nu chia thin chu a hlomin an mutameya evoletin an nu chui theina a nu chia chu sual spaizinga pakhatin lo hre chuakin an ho tu pa chuan evolet chu akuta hremnan a vonge a chu a thi nu chia thin chu a hlomin an paya ti chuan delay te chuan an charta hi alo niya delay te chu beidong du chuang lowin evoleti an hroina lampan chuan an kal zela ramngo a hian an luta a chu ramngo a chuan sual sipai ho chu an tong tangeya ama ero chu ramngo a chuan ram sahlau om pui dinosaur kan tiang chi kha an lo oma ti chuan zana chuan delay te chuan evolet le current te chu chan chu an tum ta a sual sipai le evolet an lo langa sual sipai chuan evolet chu lo khiu riwa stratut atum mek lai chuan delay lo langin sual sipai chu a khong tluta a tik chuan current chu vahmu in an tron na chu a phela ti chuan an chan chuak ta a chuti mek lai chuan sual sipai ho tu pa te chu ron langin delay te tik te evelyn te chu aron chiam meya current po chu an man le tarenga bakuwa nimkara abiruk lai chuan sual sipai hoin anron mutrep towa chuti lai chuan dinosaur ho ar ang mei ostrich ang tak lau omrap thak le tuk te chu ron in larin sual sipai te chu anron sea delay le tik po chu an tlan chheveta a baku chu thingkung alo omin chu samak chuan se nge atuma thingkunga samak chu alon ve zela baku po chu alon sang zel chuta baku achasualta
a Christian chung ko din na tur chu a soa na ati hle angoi wang amai ro chu anat ema wanga chol thei ani lo asahim nan atlan chiat alangai si delay chu ron langin samak tak chuan delay chu aron bele ta a mau muna chuan delay a azuang pheya ti chuan chu samak chuan aron zela abula mau bung chu muin chu samak chu delay chuan athat le ta a tute emo sarkarina mawan boi pui vakhi andem hran lo kum singkat sang ni kalta ade khan an lo mang tangkai mani mau himo kan fiam thu lo kan ikha evolet le baku karen le delay thiampa chu sual sipaite chuan an man le ta a delay chu lo lang le in tik tik awa muwa tik tik chuan liam pui hi alo tuara delay chuan lang ta siaming tik tik chu a nuk ta a mun ral muang dok nia a hriata chuan tik tik chu amut tha dam tira ti chuan tranpuina zong tur chuan a chuak ta a delay chu tranpuina zong in chak takin atlana chu ti lai chuan khuar khuruma hian atla thla a chu khuar khurum chu thang alo nia chuasana tumlai chuan sakei rol zet thi chu khuar khuruma chuan an lo ok ti a muwa a fein chun hlumatuma ma se khonga in sakei chu a chua zalen le ta zoka sakei chuan delay chu nim duk dukin khuar tang chuan a chua san ta a tik tik po chu alo dam thatowa an ma loka chuan sual sipaina an beita khoro san to hi an zu muwa khuwa chuan zukalin ei turam buang ang ta chu an eya chuti mek lai chuan sual sipaite lakata himdama lawm khuwa cheng mitlem te chu ronin lanin delay le tik tik chu ron be an tum ta a ama ero chu sakei lian zet ronin lan thutin delay le sakei chu anin ma chon ta a khuwa cheng ho chuan sakei chu an hlau hlea amai ro chu sakei chu delay an thangata a chan chuat tak ani awang khan sakei chuan delay chu beita melo chuan atlan chiat san ta a chu vele chu khuwa dam chuak cheng te chuan makan ti hlea delay chu an hrilok tu ina alo hrilok thin Pasalṭha ani ni inan ngaya ti chuan delay te chu an beile talova zana chuan khuwa a ho tu pa ber chuan delay chu an hrilok na thil te chu an muta an ni hrilok na chuan Pasalṭha pakhat alo kalanga chu Pasalṭha chu sakei te pon athu an zomang ti hi hrilok na an lo neya an hrilok na chu lungpanga hian an lo ziaka an ni hrilok na chuan Pasalṭha sakei po ina angam lo alo langanga chu chuan sual sipaite chu a tlawmanga sual sipaite chu a hne don ani ti in hrilok na an lo neya tik tik le delay chu lo lang le in tik tik chuan delay hne na chuan heng lai che vela nam zong zong hi kan kho manga sual sipaite chu kan beidon ani ti in thu an ti tluta a ti chuan chung lai che vela nam zong zong hne na chuan zol nei ten an lo hrilok thin Pasalṭha chu aronin lan to ti in thu chu an thon dar ta a ti chuan delay chu chung lai che vela nam zong zong chuan an zom ta a ti chuan sual sipaite chu beya ti chimi an tum don ta a ti chuan sual sipaite chu an zui ta a sual sipaite po chuan chunglai che vela nam zong zong chu in thurwalin an mani an ron zui ti an hriat chuan an man mo sawa ti chuan man mo tak chuan an kalta a delay ten sual sipaite an phatrep ti a chuan sual sipaite chu longa an lo chuang man towa long chuan an mun puilam an pana delay te chuan a hmangai em evelet le current te chu a chan man talawani mi hmangai te sual sipaiten longa an phur liam lai chu an thlir zui ta vonga long nei ve tan lo chuan zui ngai na a to si lawale delay te chu an beidong hle meya beidong taka an lai chuan then khat chuan lui hi zo zelila lui kan zo zel chuan va mu hun kan nei meyang ti ten an soya ama ero chu thlir paltlang tur a thui awang chuan tu ma dam kha chuak an zo an ring lova chuti lai chuan bat namatrang zol nei nia in chal hi alo tong chuaka ramhoi sual ho chen na chungzo na chuan ar sidang lambik tak a thu chu a soya
ti chuan chu RC chu kan zui zelanga ramhuai sual ho chena chu kan thleng thei mai ang ti in chu zol nei chuan a soita a longa chuan misual pa le avolet hi an lo langa misual pa chuan thlir chu kong thui tak ania ke chuan paltlang thei ani lo kan tumram kan thleng huna chuan I thian pa dile po chuan aron zong mu zo lawang che atan ron thlen ngai na a om lo ti in avolet ne na chuan a hrila a blanket te chu a sin tira zana chuan delay chu kho har takin nama te in a thua avolet te chu angai tu neu newa chu ti lai chuan van lam a hoita a zol nei ten an lo soi thin nge RC chu a muta a tik tik chu kovin RC chu a muta a chu RC chu demon ho chenna mun chunga om nge ni in an hria ti chuan RC chu an zui ta a ni tam tak RC an zui nu chuan a topa misual ho chena mun chu an va thleng ta a chu muna cheng te chuan pathian pakhat an neya chu an pathian chu a hringa hranin an bula a cheng ve ani ama ero chu a pui thiam te chau chuan a mel an mu thei ani boku le avolet te po chu sala chuan an chhor ve a mamut te chu sala mangin na an tho tir thina ti lai chuan pathian le lal te chu ron in lanin na an tho muan em awangin pathian chuan thoina nei anga yani ti in salzinga pakhat chu an thatta a an pathian le an lal chu engkim ti theya an ngaya ni zana chuan delay le nakodu chu gat pakhat thatin an mi hrian ho khungna chuan an lut ruta a delay chuan an mani chanchuak tura an local thu le sipai tam tak aron hroi thu chu mi pakhat ne na chuan a hrilta a chupa chuan tu in nge pathian chu ne thei omang ani chuan thil ti theina ro pui tak anei sia ti in delay chu alo changa an zinga upaber ne na chuan an hrilta a chupa chuan pathian chu ne tur chuan zol nei ten an lo hril lok thin Pasalṭha kha ani angai ti in delay ne na chuan middle pa chuan a hril ve ta a delay le a threm pa chu an omna hmun lampan chuan an kir le ta a ama ero chu gat pani hian an lo zui ruwa chu gat pani let le an tum lai chuan tik tik ron lang thutin tik tik chuan gat pani te chu ada thata a ama ero chu ama po chuan hliam na tak atur ve ta ani tik tik chuan a hliam chu atur chok zodon lo ti in ria in a white spear an nam Pasalṭha ber te na an ro em favor chu delay ne na chuan a hlan ta a ti chuan tik tik po chu a boral ta a evalet le ama man tu pa hi an lo langa ama man tu pa chuan evalet chu lo lein nupuya nei atuma evalet ne na chuan salini to don love ti in bia thu alo hlana chuti lai chuan lal sipai le apui thiam te an ron langa evalet chu hruai an tum ta a ti chuan a khuta chin chhiana chu an hmuwa an meng phok hle mai evalet kuta chin chhiana chu sapel tu local tur chin chhiana hi alo niya chu Pasalṭha zol nei tena an lo hril lok thin pathian an pathian thattu ngei tur chu a local don ani ti chu chung pui thiam mo chuan an hre theya ti chuan an pathian hne na chuan evalet chu hruain a kuta chin chhiana te chu an entira pathian le a sipaite le a pui thiam te chu an mang ang ta em ani delay le a thian te chuan ruwa man na thatak an siama an ruwa man da chuan an zinga sal angin na kan va thok ve anga mamut zinga a pachal ka zonganga ka mu vela ka ti thin rimanga ti chuan sipai ho chu kan beilet ve don nia ti in ruwa manna an siam ta a tu ga chuan an ruwa man lok ang chuan an che chuak ta a delayan mamut pachal a mu vela chuan panding halin ati thin rim ta a sal ho le delay thian tam tak nam sang sanga Pasalṭha te chuan sipai ho chu an beya an sole ta a ti chuan na tho na muna sipai om zong chu delay te chuan ne in an lata vek mai ani volet chu lo langin na ban le lama hian an thlung beta pui thiam chu lo tong chuakin delay chu I in pelawani chuan evolati kan thatang atia pui thiam chu trong zelin pathian point soya inin pevek ani lo chuan pathian thremna in to kang ti in mi pui ho chu awowa
delay chu rompen chuakin pathian ani le ni lo kan hrelo ti pa in a white spear chuan an pathian an lal chu a khaw hlum ta a chu vel le mi pui ho chuan sipai ho chu an beilet ta a evolet po chu aman tu pa in tlan chet pui atuma evolet chuan ama man tu pa chemte chu in avita ti chuan an sakor chu atluta a evolet delay lampana atlan mek lai chuan ama man tu pa chuan thalin aron kapa ti chuan evolet chu athita ani old mother chu lo langin evolet dam theinan anunna a hlana ti chuan evolet chu alo dam chuak le ta a